ve ule tuna hian namte pa home studio kan lu chilanga enge bungloi kan man tite an chiang don ani masaber tan chuan keyboard hi an chinila hi keyboard hi Yamaha PSR E453 ni keyboard man to ni lova ama onboard sound hi kan hmang lova MIDI atan kan hmanga software VST ve merik nan software tan hianin do tan hianin Presonus Studio One 4.6 hmang meka hi chu VST hi contact ania Native Instruments note piano note chin ani hei hian kan hmang tangkai em ema chuan hei drums tan te pawh drums tan hianin perfect drums hmang hei kan hmang lai chu ni chuan monitor atan hianin hei M Audio BX5 5-inch monitor active monitor kan hmanga apel ni helama nen chuan computer atan hian main atan computer atan hianin laptop kan hmang ri Core i3 5th gen ani Intel so sound card a hianin hei audio box 1818 VSL ania 18 in 18 out channel ni headphone pahnih Sennheiser le Audio Technica ka hmanga chuan guitar ah hian hei classical guitar ani Yamaha C40 ti ding hria lai guitar ah hian solid ah hianin Fender Square Somaster ania chuan mic hi Rode NT1A hmanga mic atan hian chuan tahen keyboard dang Roland Juno GI ti ama hi chiang vak lova kan hmang lo ani guitar acoustic guitar lama awm bawk tlai hianin capo te kan dah kan hmanga chuan pedal atan hianin Havana sustain pedal WTB 005 ti ni hi kan hmanga chuan reference monitor atan hei Panasonic tape deck kan tih chi ania video to ma chu ngai thak chin na tan music kan mixa ngai thak chin na tan kan hmang thina so a tape chu ni so chuan so kan computer hlui hma ka hman thin nia AMD Phenom quad core nia computer tha tak ania ma lo chu lo hlui ve te dewa fel lo oma kan hmang tari lova chuan room hi hei ti hian kan thiam kan treat ve treatment hian panel te kan hlang ve ti hian a room ri hi dik ve viau ani rin in DIY vek ani engma thiamna kan nei lawa hran pa in YouTube ale kan ena ni ti dan kan zira chuan kan treat ve mani thiam angin hianin hari hi dik ve em ani tlai hian music stand te kan da ve ti hian la te pawh record theia tin video tan engemaw te pawh kan record soundtrack hi kan siam ve reng bawk soundtrack te pawh hi dutan chuan an order thei ani le hane kha kan studio chungchang an ti lan thei te chu ni hianin an sin la pon tang hianin alan dan chu ti hi ni ve ni hi ti hian studio kan home studio ve chu ni tlai hi dutan chuan nun pan thei ni kan soi ni